Idai chuan bilian lang val hausa zet mai sarkana kar chu chabi nen ati ran saka chu mai baka anoi sen mang chuan akar chu azia karang chiam mai bok chu kar nei tu pa chu a ho hle ti alang theya chuta achunga lo thureng sarkana shil heilu tuk chu rang takaron chhuakin idai chu police station a shwaya awawa idai la chu azam du bik ei lo nasatakin an inhnial zuya chuta sarkanan a en lo lai tak chuan akar si ta kut kol lo reng chu alavata aban le sarkana bana chuan a thun zom ta mia mayani sarkana chuan za thla ka ti in a thin rim hle a chu vele i dai thu soya tang chuan a thil ti chu pubalak na ani ti a hrethiam ta ni i dai chuan no pangte ani lain anu le pha te achana anu te kyanga seilianin apang par dor chu anga pui ve thinani atei magna le azirlaya ati that ema wang chuan university thabera scholarship mangin alut ve thei hialani chu mai lani lawa senior year zirkum chuan italia zirchun zom thei tur zinga thlanani hiala ma se chung zong zong chu tlangwal thinlung sak zet mai sarkana wangin ti chiatin om zotani Turkish construction company lian bermaya CEO ani angin sarkana chuan zirlai harsa zualte hna chuan scholarship a pe a ma se a finance manager di suala wangin zirlai tamjok chuan scholarship chu andong ve talawa chu sarkana chuan engma alo hriat pui lo thung scholarship dong ve talo zinga chuan i dai po atel ve a tuition fee ane ilawa wangle du thlan tur danga ne ilawa wangin school a chol san mai lo ngai ta a anu te pangpar dor chu a en kol pui tharingot ani chutianga a dream le azirna lama hlo chamta ka chuan sarkana laka thin rim na te chu ni tinin zwal zela ti chuan a kar lo in park a murem chan ta ka chuan a thin rim hri khlak nan khatyang khan a che chuak ta thut mai ani an inhnial mek lai chuan sarkana chu a assistant in ron kola ram le chung changa in biak na nei turin a kleinin hotela anga mek thu ron shila hotela chuan darkar chan ve chunga a thlen man anga yani nima sela boina ni tairo kutkol phelna tur cha bi chu a om tlat lo chu kutkol chu sarkana bial nu hlui selinin a mangai na a phwar be reng atum zelan tirna na alo pe kani a chu wangin cha bia om lawani du thlan tur danga nei lawa wangin sarkanan a kutkol zompui i dai chu hotela shwai ve mai atum ta a chuta antlai sa to te reng nen elevator a lu puya tum chuan i dai chuan adu tatlat lo maya mun in khar khip deuh launa anei wangani sarkana po chuan ning viau ma se stair sa chuan a chho pui ve maya darkar chan ve nuwa chuan a chhong somthum pariat na chu an thleng ve thei shrama an ha lutuk chu an tho tha lei theilo chuti lain a client po chuan nga karea inti in a do theilo tran to hle a sarkana chuan a client in kutkulan bun ti a mu chuan a ring zo lawanga rampo chu a hnena a shal du lo mayang ti a lau hle ma se i dai chuan idea aneya sarkana chu in kwa tirin in ngai zong angin in mel shia tirna anei pui dayani sarkana chuan sumdon na bak chungai thu anei lawa athu soi du zong reng te po chu sumdon na lam hlirani awangin a klein ngei po chuan angai thlafum ve peilawa i dai mel thatna le a fin na wang liawin aram chu sarkana hne na shal arem ti ta hlawani chuti chung chuan sarkana chu i dai laka ala thin rim reng thawa a business a alo enroll chu angai theilo hle ma se i dai chuan in hnial pui chu a peito bik lawa anma ani pui thei tu tur zong turin pona a shwai chuak zui sarkana ril ru chu a man mu in a do theina chuan atlin reile talawa chuti ral che chuan a na thokte chu locksmith royin an run thleng ta hlau mai nima sela kutkol phel ringot chu ati turani lain chu locksmith chuan dan zom thin citizen ani thule kongkhar kalna chau a hon thin thu soin thil ti swal tu te kutkolero a hon du lo thu a soi tatlat maya sarkana le i dai te chu an saphat mayani an pahnia an inpu ton nak lai tak chuan i dai thian nu churon kalin a hairpin nen ol sam takin aron hon sak thei ta hlo maya sarkana le a na thok te chu an thong chiang hle voi khat ma in mule to lo turin an in chen shangta a ma se an lo soi fo thin angin khwanu ro chuan mel ma te po a in ton tir le nge thin ani nge yang
Idain abek le a phone chu sarkana kara chuan a theingila du thlan tu dang nei heklo ani la la chuan idai chu sarkana office sa avakal le ngala meeting anlo nei lai tak ni in an mitle mit a in tong che chu engemu chhuai hi a ve deuh than ni in alang sarkana chuan a bag chu alo pelet maya ma se a lipstick chu a crime share rengna na kol that atum thua soi thung chuta chuan a scholarship lo cancel tu chu ama ni lovin a finance manager zok ani thua soya a chanpo a ma in a finance manager ne na chuan tu lo de wa sum chwa na then khatte chu ti top turin alo shila a finance manager chuan scholarship chu thil tu lawani anga nga in alo cancel ringotani sarkanan idai ta na apui thui zia a shia chuan a scholarship don tur le ta arul tur thua shila ma se chu chuan idai chu atithin urzwal sau thung anthil ti swala wangin anuna chevek to a an khongai na amamo to lo thu le an ma ni na inzom na ne du to lo thu soin a chuak ta maka chu vele sarkanan umzuin idai la ka tang chuan ngai dam dil na aphuta ma se idai thin rim lu tuk chuan la thok dang te ma chuan sarkana chu an khum ta sia sia maya an boss thin lung sak lu tuk mai chutianga nula pakhatin a hau bor ngam chu makan ti in an lo hlim ru hle ani chumit lai chuan sarkana chu abial nu hlui selinin atuka inhualna party an nei tura chuan kalve turina soma sarkana nen hian kum engemo zat an lo in dei to ani ma se abe se anga sarkanan a propose mai si lawa chuan a that lai hun chuti maya man ring chu du lovin a thena bial pathar nei le ngalin chunen chuan hun reilo te hnuwa an inhual thuayani abial pathar nen an inhual ti a soi chuan tlemte tala athik ve deuh chu alo ring ru hle a ma se abe se lo takin a somna chu sarkana chuan alo pom ngal maya enga vak angai lo ti chu alang chiang hle ani chuti lain idai bial pa po chu italia changin aron ho che a ma se a dan chu adang lamin an pia dewa me chelo thu ve reng chu veng thong ni om tak hian a en le zuk zuk thina idai po chuan alo hu ve reng ani ti chuan thok le khata a bial pa chu tong ba deuh no in enge moti tu ra ho ma angai thua soya idai ngai chu that che alo ma se a bial pa chu a ring tok em ema engma azon zui lem lovani ina a ho nu chuan sarkanan abeka first aid kit alo da chu amu chuaka chu billionaire tlangwal chu alan ang ema thenlung sak chu anilo po ani mai theni atuka chuan a thian nu ko muangin part time in flight attendant na athok chana chu huna le zel po chuan amingei a muli ang ti renga ngai to phalo a theken chu rang takada in pendan lama chuan abiru ngal wata chu vele sarkana chuan thil dik lawa omani ringin check turin a thau chuak ve ngal chuta munto dewa a oma wanga hlaw idai a mu chuan a kut von sakin muangcha nga thok lak dan te chu a zertira chu apu in mang chuan idai po chu a in beng dai vele theita ni chu a che dan pa tak le dam diai mai chuan alaka idai ril ruput mang dik lo zia chu atilang chiang hle a idai po in ama ang in sarkana chu a hoto lo sarkana chu abial nu hlui engagement party a kaltura lo ni a idai chuan lo enroll boy ve adu lo awangin tuipui kam vela alo len khothon tur thu soin a kal santani selini bial pa fereta chu mani induhtawk ve tak mai hi alo ni a sarkana chu do kan kilpuya somzuin ati elvel na sa hle a sarkana ngai dana ni lo hle chu mai ba ka fiam thuti tak deuh si hian sarkana chu midu tuilu tukani awangin tu mei chiama in anmil lo tur thu te chu a soi khum sia mai boka sarkana la chuan lo du bik lo idai chu va shwain a konga a kwa deuh nap maya anupui hual ani thu chu a soi ve ta mia mai idai ngei po chu a shil hai chiang le a ma se thil om dan chu shethiam thuain nel om takin alo nui ve ngala sarkana dot soi chu a chun zom ve zel mai ni chutianga in mangai mel taka an om dan lo en reng tu seleni mita chuan thik na arun lang thuaya sarkana chuan kalbo san wat chu achak to hle idai chu in rem na siam puin thani nuwa seleni te chu an in nei dona chumi chung chu anupui huala angalim chang chun zom zel turin idai chu asoma
Aaya ramdanga azirna senso apek sak vektor thuashil. Chu vele idain sarkanat chu abenga. Mani masial takani thusoin. Ani po in bial pa ana imek thu chutlang takina shila. Chu mai baka abial nu hluinena an inkara lautlak ze chu adu lobok. Nima sela sarkananena an inkar chu internet lama chuan alo darna sato hle. Thlona atanga an tumrualin reporter ten an ron hual ngala. Sarkanan idai chu akarin ashwai sang zui tangal. Idai mingliau tur tire anan atukar press conference wai hotatuma. An inkar chungchang suifiana chuan idai chu kalve turin asom zui bokani. Beiselo takin atuk zinga chuan idai belpa in engemo shil turane thu soin an inhua. Chuta po chuan meiche pakhat hian ngei mel dewin alo clear le areng to. Ida in thil omzia azo chian nu chuan chunu chu Italia a meiche ton tharani ti ashe chuak ta a. Idai nena an inchen lai chu muturin abial nu thar chu aron shwayani. Idai chuan ashe thiam lo hle a. Abial pahlui chuan sarkananena an thalak alo mu avangin ati thin rim nan meiche dang ron shwai mai mai ni chu alaring fana. Ma se abial pahlui chuan alo ngai thu tak sakte chiam lo. Turkish meichia zong deuh tho in sarkana an ngai ven lain sarkanan idai alo du vengot arin lo thu te chu ashil taphong maya idai chu athin rimin ashil hai lebok chuti lain sarkana chuan idai nena an inkar soifia turin press ho ma chuan thualo soimeka chuta abial palaka thin rim lutuk idai chuan sarkana chuwa panding halin mitam takle press ho ma chuan sarkana chu akis ta me amai reporters te chuan thla an lo langal chuai maya chu thil thleng chuan chu muna zong baka ngai zong dang lo nei sana then tu abial balui ngei po chu a thong chiang hle buaina lian zok a chwalo nan sarkanan edai ku chu wanin a hrai son ta daya lobia chuan edai bial balui nen in tokin idai le billionaire tlangwal sarkanan te in po zia muta ka chuan zak takin abianu thar chu a chwa puita daya chu vele sarkana chuan manchang kaya ni ti chu a hrethiam ta ni vandoi thlak takin beiselo lutuk thil thleng chuan nasa takin sarkana investment project chu angonga sumtam tak a hlo pha hialani azo omna nei le turin sarkanan idai chu selini le abial pa te in then ma zong anupui hwal anga halem changchun zom turin a som le a idai po chuan she indu lo hle ma se sarkana laka a inthiam lo ema wangin arem ti veta ni ma se alaka chang scholarship chu adong du chuang lo thunga aya na tho tur mu sak tura adu zok thuashil ti chuan contract chu an sign ta a an inkar dik tak chu tuma hne na soilo turin an intiam bok ina thlen vele idai chuan achung koni chun anutei chu sarkana nena an inhual thuashil ta a anutei chuan oilok lo ma se alompui hle idai thutluk na engpo chu aza sak ema sarkana chu an ina zanre ei tura la som turin ashil zuibok lelama idai chiante chuan ni chung vel lek alo shiat mi panen an inhual ti an shiat chuan oi harsa an ti in makan ti hle a idai po chuan an contract abo chiat lo nan sarkana chu mi pathata kani thule adu tak zet thu a soi ringota athu soi chu sarkana idai lam tura ron in khal thleng che chuan lo shefu in idai chiante chuan an lo huina sa hle a chu vele zona an zo bel hlawin idai chu kara chuan alut ve ta wadani chumin hu chuan idai chu sarkanan anu nen in mel hria tir turin an in lian taka chuan a hruaya idai chu azamin engtin nge anu chu an bum theyang ti rengot chu angai tuani nima sela sarkananu chu mi in la vezet mai hi aloni a idai chu a in hiamin afapadu tak chu pangpar zwar tu mai nena in nei chu arem ti lo bur mai ani idai chu menar shelole anni ang chung ko sang lu to ka tel phu lawani thualo shil zek mai boka ma se idai po chuan ngoi renga diriam lo chu atum big lo sarkana nena an inhualna chu alim mai ani thule thlani nuwa selenin pasana na izo rwala an contract an ti top pur thu te chu ashil thaveka chu vele sarkana nu chu athuwaya achan po afa pabial nu hlui selini chu amo nuatan aladu tlatani sarkana le idai te chu sarkana company a kalin an lem chan chu an chun zom zela
an inhual thu le I dai chu a assistant anga a tho tur thu soi chuan a na thok te chu an chhong hle a an boss induhtawk tak le na a chitla thinin nupui hual a nei ve te chu mak an ti hle ma se repo arial ma in company chuan boina lian taka tok ta thut maya sir kanaram le du tak mai kha a elpui company ten an lo le khala chu chuan a eco business chu na satakin a ngong don ani rang takin sir kanan a client chu in mu puya asoma ma se in rem na an nei thele ta chuang lo du thlan tur dang nei lawa in hriat nu chuan I dai chu man tangkai le maya tum ta a chan po ol sam taka a client masa alo min thei to awangani ti chuan atung zana I dai nen engagement party hwai hotan tum thu soin a client chu rontil ve ngei turin a soma an client po chuan I dai wang liaw liawin an som na chu alo pom ve le ngal bok chumi nu chuan sir kana chu na thoka chwa le ngale tuma ma se I dai chuan a pasal hual na a chil lutuk chu dan tumin pula chuan a zuang lu ta mi amai sir kana chu hlau thongin a zuang lun ve le ngala chu vele I dai chu ron nuin sir kana po chuan a flight anang man talawa chuta selini le a pasal an ron lang vele sir kana le I dai te chuan lem chan chun zomin indu ton deuh angin an om vel le a midang te chu an bum le thei ta hlawani amma ero chu an inkara chuan indu ton na tak tak engma a lawa engagement party an nei mania ngei po chuan sir kanan a credit card manga inhualna zungbun le turin I dai chu ati deuh muk maya I dai po chu phurlo zeta jewelry dora kalin dor ngak tu chu diamond te ber thlan sak turin ati a nima sela mi hausa lutuk sir kana ang tan chuan chutiang diamond te lutuk chu in mu sit na angani thung anna chu da in jewelry dor changkang bera I dai chu a hruai ngala manager hena chuan an diamond ne ilian ber chu ron la chuak turin a shil ma se I dai chuan chutiang bun chu inti ve thlaga te in abun du ta tlat lo ti chuan sir kanan pangpar shape moi zet mai hi thlangin abun lui tir ta a chu I dai po in moi atingang maya alo nial ta big lovani atuka sir kanan engagement party a kalturin I dai chu an ina avasoma chuta chuan a be sei lo takin a mel ma khana nen an in mulol maya khana chu sir kana client ne na tanga ramlo le khaltu khani amani in I dai motor chu kong laka a chepal hlau maya a be don topa khana chu ron lang hlawin a kar chu a siam that saka achunga I dai chu alom hle ma se khana ski ma chuan atel ve don ti renga shelawa khanan I dai chu sir kana ti cherna na manatum rutlatani khana le sir kana te chu an no pan lai chuan thian thalu tu kan ni thina ma se an sum don na sir kana pa in khana pa chu an ne avangin an ta chia a chuta chin chu an in thian that na po a cheve ngalani a client rin na alo chwale theinan sir kanan ana thok te chu kau khomin na tho hun pel thlengin project tharan boy pui ngal char chara I dai chuan angai dan te tho in drawing lama alo boy ve hle bok tin inhualna party an nei na mun male a chei vel na lama po chuan a boy hle a man mo taka in che mek lai chuan sir kanan kongkhar chu aron hong thut mai I dai a mu rol chuan a moina chuan a hip chiang hle a zoi muanga wa nain akor nung chu a zip saka ngoi renga an in en reng nuwa I dai lai lutuk chuan a chua san ta dai ani pon lama a chua rol chuan mi hausa le khosak sang tak tak te atangin mu sidna sang sang adong le ngal zut zuta an in biak na le an thu soi reng reng te chu family background le investment ti vel hlirani a I dai ang family background niam lutuk chuan aling velo ti chu a hre thiam thuaya ma se chung deu so na ti vel te chuan ati chephalo athin kheive zak tu ero selinin thadeu angalan tum chung si a educational background azot vel te chu ani a chulai munakal khom te chu khovel huwa po a zirna thaber bera tanga zir chuak ve kan ni baka azir niam ber po chuan master degree ania ma se I dai ero re theina avangin college achun zom thei si lo a theina in atlin lo wang ni lawa sir kana te company in a scholarship an cancel wangani na chuan chungrila na satakena tina a mi hausa te mu sit chan le an thu khel tui berani thin chuan I dai chu atilung che thin liani
Athin rim nem turin sarkanan idai chu anchung ko ro chun thrilu takpe katuma ma se idai chuan thilulu tukani avangin alo hnial thung chuta sarkanan a magic trick te naw mangin idai chu ati hlim phota ti chuan ama ngein a ngonga chuan aur tir ta ni chu chi chu a hlu in aman po to hle ma se sarkana magic trick ro chuan athil ngai tu athiam na a endir thunga chutiangin idai po chuan poisa chu hnar ngei ma se sarkana ngil nei na ero chu a hnar theilawani an inhualna party chu thatak le hlotling takin atop done moti lain beiseilo thila thengle tatlat maya sarkana te project thar chu a client chuan du in tha ti hle ma se a hu tu pa le chong chuan sarkana mel malam nen in remna an lo siam fil to a atopa ram lei thei tura a be na chu a hlo cham le ta thawani sarkana thin rim lutuk chuan a mel mapa chu avapana ida in lo hu chuan abana chelin boina achwalo nan lampuya asomwat ma se sarkana chuan mi zong zong mu lain idai ku chu alo pai thlak saka idai chu azak ru hle chuta selinin adan rolin sarkana chu ading le ngal mai si a idai chu azakin lungoi lo zetin akal son tadayani zana chuan achian te bula a ang na samaya sarkana chu mangai na chete pon neilo robot ang mayani thute chu soin a rel shepa athu soite chu nunglama tang sarkana chuan alo shavekani ma se thinri mai lovin a induhtawk na te chu ada tha a idai ku chu wanin lampuya asom ta dayani couple in melu tuk lam dun chuan en hlo in mi mit fuk na beran ni a sarkana bial nu hlui chau chu thik na mit ne na thlir om chun ni in lang sarkana le idai te chu an in nai paule an thin lungpo chu a in nai tel tel ni in langa ma se lem chang mai an ni ti chu hril non an ngai lo party zo don lama chuan mi khwalten kut be ngalom puina an hlan lain an in kisa ader mai ma ni se an in holo hle ti chu an cheve ve ani mi khwal hawan ho nu chuan sarkanan idai chu telescope manga van bawra clear pui turina shwaya an hobby le an chung ko chanchin te chu in shil tonin hun mandun te chu no man ti to hle a nima sela sarkana chuan a feelings dik tak chu ma chon ngam lovin idai nina an inkara chuan banga siam le tlat to atu ka chang sarkana chu a robot modina khosale chan to a idai po chu minute lem te chawin tlai ma se na sa takena how shape maya nilengin limmel reng reng a mu tir heklo a ma zana ami zianen chuan a in anglo hle a idai po chuan a hrethiam lo hle chuta idain engwanga swale te em nge ani azo chuan sarkana chuan a nei lutuka a om chu adu lo thu shilin an inkara thil thleng po chu game mai ani thule anupui hwal tak tak ani lo thu te a ya thui kalangai lo thu te chu alo shil le ta zek maya idai chuan lung oilo zetin a chua san vetani chutianga ari ruput mangdik tak a thuptlat nu chuan sarkana chu a mel ma te beiturin ril ru seng le chan to a ti chuan a na thok te chu ko khomin project pakhat le tum thu chu a soi chuak luya arin lok angein relo te ha chu information chuan khana nen a thleng tange yani sarkana thangkama chuan khana chu atal ok chiang hle a million tam tak a lo pha nge ti chuan khana nena information lo ti leak out to spy po chu sarkana na sha chuak thwaya chu tu dang nilovin a finance manager a ma po a phalna tel lawa scholarship lo cancel ringo tu khani a sarkana chuan a ban zui ve ngal chu indo na a nena a chanta ka chuan sarkana po chu a hadam ta huaya idai chu len chwa puin midangin an nei lutuk adu lo thule an contract po chu selini thik tur liaw liawa sign ani thua soi vekani chutianga ti tak zeta aril ro omte asoi chu aveta ka chuan idai thin rim na te po chu are vele tial tiala sarkana chuan a chung lam khovel chu khar khip tlata du ti shathiamin engkong ma anor chu atum to lawa a thei anga hlatra matum zel to tur thua soi tel bok nima sela an beiselo ulutukin atuka selini phone call chuan idai le sarkana te chu a in na izwal tir ta sau thunga selini chuan a pasal hwalnen zana sarkana ina ron lenan tum thua soi chuan idai chu a phuchia ngangmai a stress lutuk chu ni khoshelovin atlu hiala sarkanan man hlawin azara idai po chu arun har chuak le thwayani
idai chuan narcolepsy alo nei hi ania a stress na satlutuk chang chuan tui takin amu hi le ringot mai thina doctor te po in a chandik tak an mu chuak thei bik che alavani angai tua na arun fim le nu chuan idai chu amang angle te hle a sir kana chu engtianga lo ma chon tur nge ti zotin selini ti anron kalani chuan an chengtlang lo ti chu anron munge don si a chu chuan an lem chan chu ati chevek thei tlatani chuta ngai tuana thar an neita a idai chuan a thian nu chu kol vatin a thom hno le amamo zwal puite chu sir kana ina chuan ron thon vat turin angena chuti lain ani in sir kana chu zanria siam tur chu me lein alo bazar pui ve mek bok sir kana tan chuan chutiang mun beng cheng lutuk chu avoi khat kalna ani a peilo de uchungin idai chu azui kwal ve top mai ani idai chuan a theile tur te chu atem chin vel phota grape seal file te chu sir kana bar borin sir kana po chu anui ringota thil zwar tu te po chu an le sak aya tam zel ati mia mai ani inan thlen rualin idain abung ruwa te chu sir kana ruma chuan ada fil ngala in khata chengtlang anga anlan theinan a in rem fil ngal zung mai ani chumi hnu chuan lam le zai al chungin e ronga bol chun zom le a sir kana chuan mu no malo ti hle chuta ama angein e rong chu bol chun zomin thil hrisel tak a siama a chem manda na tangte chuan a che thangle ti chu hai rual ani lo sir kana nu ngei po chu a thil mo chuan a thongin a fapadua sir kanan e rong bola thiam ti chu a sheve che a ma se an om dan chu in ngai zong tak te ai ma po in adu om zok lata chu wangin idai chuan a fapa sir kanaril ruput mangle a thin lung sak tak mai po chu a thlak danglam thei tak ka ring ta hialani zana chuan seli ni le fare te tenen sanria chuan kil hota a an ele in te po chu tuyan te tlang ngang mai selinin e tur chu tu siam nge ni zotin ida in sir kana siam vekani thua soi chuan selini chuan a thik ru hle a chan chu an in ngai zon chung zong po khan sir kana e rong bol lai hi ala mungai lewani anti chuan ida in midang te thatna lai highland sak athiam hle thua lo soya chuta selini chuan an in hmangai na thu vel te chungai thlapei lovin bedroom akal chuan lamin akal sondaya chu vele sir kana ruma chuan alu druzui ma se idai chuan amut korle abung ruwa vel te chu sir kana ruma chuan alo da fel diam to a selini chu athil mu chuan na thongin abe seilo lutukani bok nen athik rule achan chu sir kanan midang ne na chen du na du lo thu chiang taken alo shil to a kumria te meu an lo in ngai zon chung po khan an chengtlang lo shimani chutia thin rim taka kalson maya tumlai tak chuan contracta an inhualna le kha chu a mu fu ta hlo mai ida in ran mu in chu sakatuma ma se selinin alo po ve boka wangin a thler ta ni selini chu po na chuakin sar kana chu engthil chiang nge ani azot ta ngala an bo ruak po chu a rit sot ta hle van nei thlak takin in rem na le kha chu a chung lam tlem te chawa changa chuta chuan ida in fiam thua alo zia englai po in kadu huna pianga ka kyanga I omanga chocolate kadu huna min le sak bokang ti vel te hialo ni a chu chuan in mangai takan ni zia alantir ma zo ka wangin selini chu athin urzwal hle ni aum dan chu apasal hwal ferata chuan alo muthiam ve veka selinin sar kana laka feelings alan nei ti ashiat chuan alom lo hle ti chuan a thian pa khana a bengala aruka alorlak in remna le khathem le lamjok chuwa thonin khana na mu chuan alo lom em maya nui vur chungin phubalak na dang chu siam le ngala tumani ni engemozat nuwa sarkana le idai te chu an tho pui pani tenen coastal city ya investor muturin anjina chuta chuan PR manager selini le apasal hwal consultant ni bok te chuan anzum ve bok vanduai thak takin an inbiak na chu akal tuang lo hle a an investors te chu kum upalam to ni in chen tum me kan ni a in thut nei tangyal po chu du lovin project thu muna tho dun chu an du lo ve ani chutia ngani awang chuan sar kanale e dai te chuan ashan ve in minan tum le ta a maktak main an investor te chu sar kanale e dai te upat nu tur ang mai hian ni a
Anupui chuan a pasal chu khol ang maya na a tho thu le a feelings chu enga ama angai lo nia a hria thu suin a thin rim le a lelama a pasal po chuan anupui chu a khosak dan le thilti thut thut a chin na chuan ati a zo vek don ni mai na hria thu soi ve boka anu pa chu sar kana le I dai ti ai ba ka hrethiam tur chuang an om lo mai the ni ngun taka anu pa thu soyan ngai thlak sak nu le thu an soi pui nu chuan nu pa te chuan in rem na siam turin do kan khada thut chu an rem ti ve ta a sar kana le I dai ti an en chuan an in ngai zon lai an re chuaka ti chuan an zara an nu pa in karpo chu thale in an in rem le ta hlau maya contract an sign pui mai ba ka I dai chu an project atana landscape design turin an som hial bok I dai chu a lomin phulo po in ti hle a ma se chumi tur chuan in rin tok na anei lo ba ka an project chu ati chemayang ti a hlau hle ani college akalai khan design chu azir ve nge ya ma se zir chuak man lovin a cholangai ta a degree anei lo wang chuan a in rin tok lo pha ta hle ani sar kanan I dai lung chilu tuk tur chu hnem tumin mun moi tak tak lo puya tuma mun pakhata apollo temple chu lo puin manlai lung danglam tak tak thlir chung chuan an ti ti zela an thu soi du zong te chu a in ang hle a I dai chu tuya te chen puin mun moi tak tak a fan kwal pui zel bukani I dai chuan sar kana chu a hria chian paule adu tul tula chu a chung ril mi zedik tak in hong thar chu a ma a mi zelu lul le indu tok tak nen chuan danglam takani I dai in sar kana hna chuan thlani nu maya in chen sang to don ma se ama chu nar to lo turin ange na an hun nei tlem te chu lim taka man du na poimo zok thu soi bokin chu ati tak tak na chuan zoi mo angin sar kana thinlung po chu ati nem tial tiala ma se a thinlung aram ri alo kham to ti chetur chuan hun ana du ve deu mai theni I dai nen an trip lim om taka changa an ho nu chuan sar kana chu lom mandong turin award ceremony a in lana thuwa soi lai chuan chanchin bumi ten an ron bor ta luai mai a mel ma khanan sar kana le I dai te contract an inhualna alo tili kau thiani a I dai chu gold digger anga chua bukin sar kana bula chuan a poisa wang chawa omani thu te chu a chua tel bok selinin I dai chu paparazzi te machona thudik tak soi fia turin alo normek boka ma se I dai chu milar po ani lawa wangin camera tam tak ma a inlan chu angam lawa selini la chuan a in soi fia lawani chuan sar kanan ator mai ba ka a company atlak chiat vek thei thu soin alo nor chena I dai po chu a in thiam lo ema wangin mitui nen chanchin bumi te ma chhon tur chuan a pen chuak ta a ma se sar kanan akuta chuan vuanin a hruai sang ta dai ani selinin thik na mit meng nena a en zui reng lain I dai ero sar kana thilti chuan atilom hle a mi indu tok tak le nangai poimo em mai khan a indu tok na le a na da cha in I dai himna chu a thlang zoka chuta an ho konga selini chu sar kanan kolin atna atlin lo thu chu a shil ta mi amaya chu vele selini po chulung oilo ruviau ma se thulo the dar tu chu a thei anga ranga a hria chwa vatur thuwa tiamani atuka I dai in office aron thlen chuan na achil sar kanan office akal lo ti hria in market hle na thok dang te po chuan a om na an hriat bik lo thu an lo soi veka kumtin august ni som pakwa aron inlan lo zian ni in an soibok chumini chuan sar kana om lo hlanin client an ron kal hlau maya I dai chu darkar somni pali chungin renovation work ti turin an ti tamai mingai samlutuk E dai la chuan ngai tua chiang vak lawin alo rem ti ve ngal mai boka ma se darkar som pahni zet aliam nule staff zong zongin an pui chung po in an na chu a chan ve po an la zo lova I dai in rin tok na po chu chevekin lak lak lawa in ti thar hle sar kanan thil omzia alo hria dwalin I dai bula chuan avakal ngala ti chuan I dai chu thata ka hril fe in ngai tu chiang lova thutluk na siam ngo tur ani lo thu te chu ashila ma se a hoi sen na le a tha tho na chuan ala ne viau tho thungani I dai wang chuan hun kal to a thil ton te chu a soi chu angam ve pha ta hiala sar kana chuan u nau pa alo nei ve to thina kumtam tak liam ta khan august ni som pakwa a u nau pa chuan gitara pe a
a unaw pa boral nuwa an ben rehearsal room a chuan kumtin a kal thina a hriat reng nan a practice ta thina ni chutiang chia chuan thil thleng chu anu po in atuar na hle a pona chua ngam to lo pha hialani chu thua hria chuan mingil nei tak I dai chuan sarkan anu chu a khongain a hlo na chu hne tir nge yatum ta a alu a me sak nuwa amit chu atuam sak le a I dai chuan zui zel tura shilin sarkan anu po in a hnial lem lova a zui ve mai bukani ma se I dai kut chu awan tla thunga ti chuan I dai rin chan chungin an inpon hlawak lo thleng chuan a chuang ve ta a chu chuan a hlo na zong zong chu hne ngal vek lo ma se sarkan anu tan chuan mason na lian takani a I dai chunga chuan a lawmin alaka aril report dan le alo ngai dan te chu a in thlak ve ta tial mai ani sarkan le an na thok te chuan chandelier lian le aro pui tak an designer chumi atan chuan ida in documents ti fel ngai ang ti fel turin mo phurna alo la ve bok ti chuan a lawyer chan chu be popin a puina avadila olsam takin documents ti fel ngai ang te chu ati fel thei phani ina thlen vele documents chu dokana ada maya an mel mapa khana chu a in chunga ngei chuan aron lu don ti hrengat se chu a film khurviau ngeyang khana chuan phubalak dan tur ala dap ngar ngara idai roommate meliki chu wa hnai luin a mel thatna le atong kam thiam na mang chuan a han chai kwal vela ngai zong la nei ngai lo meliki chu mi fing tak khana thanga chuan atal ok chiang hle khanan meliki hne na chuan a isiam nge ai chak thu te soin meliki po chuan an ina chuan a hruai ho ve mai boka ti chuan chokalama melikin e ronga bol hlanin khanan chandelier design le documents poi mo te chu a muta a rang takin thla ala ruta ngalani ti chuan chu design chu amata anga soin asiam tu te lam chu abe ngala a thei anga ranga siam chuak turin angen zui bok Ahmel master kanan abial nu nena a birthday lo mahun nuam tak an mandun lain ani eroin a chandelier design ruk alo siam feltir der to maya internet lama azwar chuak zui ngal sir kanale atim te chuan atu ka new sachanga an murwalin an design chu rukani ti an thre chuak ta a sir kana chuan eda in design chu khana ape ani aring ta deu thut mayani a chan chu documents in charge ani wangani a na thok dang te chuan an khoi si lovani chu vele edai chu ding chuakin engti kong ma a phat san lo tur thua soya ma se sar kana chu athin rim na in a bwal ne lak lo to bok nen edai chu a hauta shep maya ruk ruangin a chwa ta hial mai atong kam chuan edai chu atina tak zeta ril runa taka akalson nu chuan anti member dang ten edai lam chu an chang veka chu tiang thil ten om chu ati du an rin lo wangin sar kana jok chu in beng dai turin an shilani ma se an thu soi chungai thadu lovin sar kana chu an chun zom zela an business partner ngei po chuan lung oi lo takin akal san ta dayani chu an partner chu selini ina kalin thil thleng te chu a soi veka selini chu alung oi mel hle a chan chu chutianga sar kanan ati mual phau nu chuan ida in akal san mak aring to ani an thu soi chu apasal hwal feretan alo shefo a khana chuan ril ru thalo taka pu ti ashia ta wangin ama ngei chu inhualna contract lo tilik out tu ani ti chu ashethiam ngalani atu ka selini chu engki mashilta a inhualna contract chu sarkanati elnan chawa khana wa thonani thu soin preso nena alo ti lik out arin lo thu soi chuan selini chu ashil haina thin rim hle sarkanan ashe chuakani vai chuan apoi hle don ti chu ashia a ti chuan apasal hwal ven himnan reporter te chu thamin je plat turin angenani idai omlawa tangin sarkana chuan ruak hwaina inshia a achung ril tak chuan ani po in idai chu aring tletani ma se a indu tok lutuk na chuan adik lawani ti in pomtir chu a har sat le a ana thok te laka chuan athin rim na te chu a shi thlawak wak ringot mayani selini la chuan chu hun chu sarkana nei le na hun rem changa lak alo tum phet buka nitin a office sa kalchilin a nem thina akwa lai feratan alo mu chuan a thik le selini ero chuan sarkana laka feelings engma ani to lo thu soin a na chu angai poimo berani thuwa soitla thunga
Ma se sar kana mel a mu apia nga a endan mit meng chu fereta po in a hai big lo. Zana chuan idai chu athom no la turin sar kana ina chuan a vakala. Chuti lai chuan selinin sakur ina lo om sar kana chu alo beve me kani. Anupui hual ring hlelin fereta po in alo zui ro ve boka. Anthu soi chu idai nen chuan lo ngai thla in selinin sar kana nena chuan fereta chu mi pachata kani ti chu apuma. Ma se alaka feelings ana ilo thule a manga itak tak lo thuwa soite chu feretan alo sheve ve kani. Sar kana thung chuan anuna idai poimu ziale me chedang laka adang lambik ziate chu asoya. Ma se te khin na nena asoya wangin athu soi phena omji in phum ru chu idai chuan a shethiam lova. Sar kana chuan chete po in adu velo shim shim ni inanga yani. Feretan en chuan beidong takinan hoa. Kana nena inhualna contract alo thona wangin ferata chu a inthiam lo hle boka. Idai po in lo shethiamin a huwa chun zombik lavani. Atuka idai in kana thilti ten om tak chu a chiante ashila. Chu vele meleki chuan kanan mangtangkain abum ti chu alo shethiam ngal. Ina ashwai ho khan design thalak chu alo ruani aringta a inthiam lo lutuk chuan idai ming hliawna chu nore sak nge tumtani. Tichuan phubala turin khana office sa ankal ngala damdoinen shai ruin a phone a design ruk thalak zong zong te chu an lakira idai an vathon tangal chu vele idai po chu in ring tok takin evidence nen sar kana avam hu ve ngala khana thil ti dan a soifia mek lai chuan sar kanan evidence chu do kana chuan da in idai chu atira changa arin reng thua soya ma se idai ero chu athin rim zwal hle zakta ka asiam nuwa a chuan lam chu apom theilova angai dam theilo thu soin zungbun po chu apekir ta mak mai boikhat ma muli adu to lo thu soin anlem chan po chu chun zoma du to lo thu soya thin rim takin akal san le tani sar kana chu soi tur ber po shelovin ading khong ring ringot maya a na a po ril ru a pe thei me to lo chuta a thian pa chuan a riluti thoven nan a pe lo chung chu a shwai chuak lui ta ringota idai chu ngai dam dil turin aron zui bok ma se mi indu tok lutuk sar kana tan chuan thil ol sam takani lo ba ka hanti dan tur po chu athiam lova chuta a thian pa po chuan ti dan vak a hriat big lewa wangin thil pek manga bul chan turin a min ta ringot mayani ti chuan sar kana chuan a indu tok na da tha in an hmaluka thomhno dora chuan aluta a chuta tang chuan idai tan kormoi deuh hi a leisak ve ta roi mayani atuka chuan mun sang sanga azon kwal rep nuwa idai chu a mu ve ta hlo maya ma se idai chu ala thin rim em awangin biak po alo bedu lo a hodon po in akar chuan ai chuan ke akal athlang zoka chuta sar kana ti ngai na dang sheto alo chuan idai phone chulak sakin an in mu tira achunga idai ti ang chia khan kut kola bun tir ta mi amaya idai chu thin rim hle ma se atal chu a thei miaw lo wangin sar kana kara chuan a chuan ngai tani sar kana chuan mun re dewa ti ti pui tura shwaya tum thu soin thuwa o izela ni phot chuan thataka a chua le mai tur thuwa shila idai po chuan du thlan tura nei miaw lo wangin sar kana chu tlanga vila pakhada chuan a zui vezel ringotani idai in kutkol tal chu phel sak phot turin a hantile china ma se sar kana chuan nui suk ringotin chabi akol lo thu ina chang thlata chuta idai thin rim to lutuk chuan pangpar khoina chu pai ke in sar kana chu an khum ta shepa a hlata om turle anuna run in lan to lo turin shil nima sela a engama chuan sar kana chu ati hlaulova zaidam takalo chang zelin idai chu ram noya awak thoven puya chutiangin idai thin rim na po chu zoi zoin aron re vele tatial tialani ma se sar kanan kutkol chu a phel sak du mai chuang lo thil ei puin thleng te chu an sil dun zoka kut khat chawa thil ti rem lo tak tak an ti dun hnu chuan sar kanan screwdriver nen an kutkol bun chu a phel ve ta a che dan no pang chia rutuk chuan idai chu ati hril hain sar kana chu angei hle chumizana meluman aidun lai chuan idai chuan aruk takin sar kanan ngai dam adil hun chu a nga grana ma se sar kana chuan ngai dam dil tamei lo chuan zertir na apeta zoka
Film khur deuh hlek se chu design ruk thei ani lo tur thu soin athiam lo ve thawani thu te chu a soi tamai idai chu athin rim thar le ta hle a sar kana mel chu mu pei to lovin ro sur noya chuan a chuak taw tak mak mai sar kanan zuin a pot naya idai chuan a nar le thei ta lo chuta ro sur noya in nai che ta anum nun lai chuan idai chu amai mit ching ta ria ria ya ma se sar kanan engma ati tak lowa wang chuan athin rim zual le ta hle ti chuan villa chuan idai chu omtirin sar kana chu in khal chuak zuya chuta idai in bol zo in chunga ate kwal velai tak chuan mi papakhat adum veka in thuam hi aron lut hlol mai idai chuan miswale muti in paper spray nen alo kap zuya a out thoma chuan sar kana ani ti chu a hre chuak ta chawani sar kana mit chu a thi ple a ameng hlei theilo ti a hria chuan idai chuan ngei da madil wata amit chu film khur taka shruk fai sakin sar kana chuan a kor le sak idai in a hak mek chu moya ti thule a in me hle thu te chu shilin a fak zui ru asuna sat em awangle kongan dan boxi avangin villa a chuan an ria mai alo ngai don ta a ma se chu in upato tak chu siam that ngai em mai ani awangin bedroom pakhat ti lo mun tin maya chuan tuya far theya khum pakhata chuan mudunin an chau em awang chuan engma soi lovin an muhil ta ngal bor borani